scooter NEITU BUNG thumna ziak tu engte fanai pui chu har chuak thut ni om tak hian uzar enga tingai scooter so tin a scooter lo thar reng chu akoka petrol alo lik na sa to hle a tungwatin puite in chung lam chu an pan dun ta ni zara chuan a hmai chu phi fai sok sokin pui chuan mai alo chemin mai lum ai pa chuan an ti ti mel mela an riat nin lo mangai na thu chu anin hlan ton sek boka thu chawin adai thin lo an hmui chu ain sik le hial angai thin zara chuan a mangai zia chu a hmui manga shelin pui chuan a hmui ve kalo chang le tin a leite chuan a thlak le zia an hril mol mola an han chol le ri thin kau ran sadai thiat lo tokin mangai na par tran tir chu an chom ton mek ani van noya hian an lim dun tak zet ani pui le zara tan chuan chu zan ro sur te chu mal som ro an changa thithovuk vuk te po chemdam thli a in a hlutna nep chuang lo ro banga war trian ain tran chawa khamlo zetin zara chuan a mangai pui chu akal sanri angaya in thalhel le in ngai ton tak chungin anin mang tha tria office lama chuan zola po chu alo harve to a thutlenga kimi lo mobile chu muwa ponom chun chu sintirin zola chu anin lampan chuan a chuak ngal nal nala alu te chu ritluk hian a hria ni zan lama thil thleng chu fia lo ruai hian a hria apa ne na anin hnial dan po chu chiang vak lo chuan a hre chuak oi oya adu ai na soi thui ti chu hria ma se in chirna nei lem lo thung zara chuan office lam chu pan to lawin anin lama pan hala chung ril lim veng veng chungin amut pindan lam chu apan ding hala adu thu sam thleng dik ta wang chuan chin zai a rel theilo cha chu ni bere atu khwa chu athiangin boruak an wam tok hle a ruat nu khathiang moi tak mai zin kar ni zungin ngorpui tlang atanga aron chun no su mai chu lungleng mi tan chuan lunglen pui tham atlinga tin moi ti shrim shrim tan la en nom ro pui takatling hial taveang engkim chu siam zo limang main athar vuk vek mai hian a hriata in mangai na hriat pui ni om takin khovel chu a hlimsa ani bermai zara tuk chuak po a phur sar maya nun chu nuam ati tharin hadam thak atia khovel te chu moi thar riau hian a hria hun rei tak alo chen to na thinglon kho te chu a thalhel zual ngoi hian a hria a thil ti engkim mai chu a phur sur vek mai ni puram chuan boya mana ka soi bokha ram thangai fanu chu enge moi ngai dan le du dangi lo nei ni phei chuan ti lui chakan tum hau lawa i nei lo ni ro chuan palai chu kan tir mai don em ni ti in nei bok chu a soi pui le a zara chu fai fograt ratin papa mawtana du thu sam ka zonga lom in muthuayang ti in chopo eilem lo chuan tuilam chu abana a in khola ni zan lama athil tin a thing let ve deu ani chopo ei pelo chuan an office lam chu apan le ngala office of thleng chu alo nok nuaya mingte chu lo chuak watin ni zan chu nupui kan ru ni mo noi var hian alo tia zara chuan a hre thiam don lo lek leka ngai tu chuak le thutin zuala le kimin riak ti hre chuak le ngal an ho to em ni ti zui zatin anui suka mingte chuan pakhat chawni kha tin lo fiam le khera zara chuan mingte pi sok pa chuan zuala poria vereng kha atlai to sia ruasul na sia karia tir ni kha lo sei dar reng su tin avo fiam zuya ni ka sei don lo chuan nudalite na belmin walak pui thei ati ngal zata zara phurna lam takalo ni kalilani mailom tin a bek vel chu office a chuan da in mingte chu a phura venglai lam pan chuan an tlan ngal an wathlenga pidali chu vok chopek pa chuan alo zaira trata mingte chuan kanun vok chobel lian man lawan nei atia ipin ron la ro ti kan ron kal tin pidali vok chope chu azukawa pidali chuan o mami kha kai thawula aum na hriang tia ron awin vok cho elai chu achul le hliawa in chung lam pan chuan an phaya mingte chuan pui ivan tho harve tiang chen nulan mungai lo tin ava kai tho pui chu sampheng tak hian aron thawa asam te chu achul thuaka enge umhingte
ni zan kameng reilu tukalom tin tho phang o tak chuan a changa lo phei photte chauka in biang tin mut pin da tang chuan a chua san pui churon tho phein aron ham bai ba ya thut thlenga ngoi renga lo thu zara mu chia chu a ham lai chu top chotin a muya hup ngal a lai hle maya a sam chu a tuai thasat sata a biang te chu an khoile ringot thin a jing thom mel zaran a mu chu poi ti lutuk a zak boxi zara chu lo nui sukin I thalutuk tho alo ti thum le du ta mingte chuan nangni panhi hi inven za ton vel ve a khoi pui vok chobel lian chu atile ngal pui chuan vok chobel lian chu le ka pui tang chuan ron la chuakin zara lo nui tet tet chu avasik waka ininom jingkar ka rai ngei local ati hluka anui sen sen bok nia nidanga a melang chu a jing tholim mel chuan phachi alo ma se mangai tu mi ta tang chuan amoina anep chuang lova cholni tu ka ain khom kal tur luk zetin adu omin amoi tho tho mingte chu dekchilian tak nena chuak ma sain zara chu atoi muang hreta mingte kuta vuan zau chungin jingkara tanga zanlai apial thlengin kamita chuan email thaber reng kamangrama thleng pon nangtluk tu anom chuang lo tia bia thu hlan thop satin a chuak vele ngala pui chu anui saka kong kabul thleng chu atha office lampan chuan atlan phaile ta ani hun le ni aliam hreta kumdang anglo takin fur boruak point awang lai atong chhomek ani ber ruwa surin khuwa acheng deuh renga chuti rual chuan chonhulam ero khuwa atha in ni aron sale avol vola khochin hriat thiam har hleya mei thlachumalam ania zoram sikle sa chu ain thak ton seka achangin khuwa aron that vek vek chuan boruak alum uap chura ruwa asur vek vek lain tuifin riat aliam mayanga ti tur khopatam aron sur le mai thin boka chung boruak in thak le in lum let kara chuan zara le pui tein mangai na point zualam apan zel bok tui pui phone sobul bul ang mai hian an mangai na tui phone chu anasa akuanga leng lawin aliam zoi zoi ani ber nikhat chu jingkara ruwa sur waka tlailam boruak ero athiangin are ruya pidalipo daivela vokchole chopme engilo vel zong turin achuaka zara chu puitein lampan chuan atlana puzinga tlangau pa gypsy nen chuan anin tai thuak nge ngeya arin tlan pel nu chuan ding detin thupa choi tonin thatakin antum na lam chu anpan ve ve a mizo pa nge nge thil ti sual thaian ni ti anin ria thinrim engpiarin tuma anma chon ngal top ngai lova dam thlapa in biain thinrim viau na tura po hian dam thluamin thutluk na an siam thai thin chu chu mizo pa ni dan tu reng po ni puite in na wathleng chu pui chuan eirong alo bol sat sata zaron tan chu pui chuan alo hrerenga darthlang ma chuan kalin alo in siam thamol mola aron lu ma chuan thuklam chu apan le ngal wata zara chu zoite avalutin pui mit chu ahup saka tunge kani irin diklo chuan ichala ka penang atia aphak to ka romantic thayang ber chuan chevein ainchia puila chuan athik tur ngatin maikala ahan tikhera zara chuan thla watin maikala bula chuan kalro tin thutlenga chuan athungal mak pui chu anui zain ain sum ru hlea zara la atum ngoi muk to pui chu nui sen senin o scooter ri ka hrenga katiderani kha ithik thu chelutuk tele abula wa thut chu ruala zara chuan zoi suphian kathik lo atile supa pui chuan zara ku chuwanin engemo thik tur hi zon rengle ka fiam thu ni kha ithik tur soi hi nuam ka ti ve boxi te in anui ar ara zara chu ngoi wang wangin mi mangai na luan liam chuan thik lo tur mang mang hi anei lo ka thik zel lo chuan ka chan pal mayang chenga sin ka upat to em hi atiringota pui chu nuin sum ti hriat takhian mi mangai na luan liam to chuan upadeu po arwal pui en mai thin kum mai main ati boi ngai lo ati ve khera acha chuan lai chu lo phitin pui chuan avasuan wata pui khoya ngai nu zara chuan hantia pui chuan chome thing chuan lum mol mol pa chuan
daya vok chola enge ingai deuem ni ati zui zata ngai lo om lo hian anuam kati nui sak pa chuan atia in siam ro in halum la leng veang tin pui chu pindan lama chuan anor phaya chome chu alo vil saka pui po chuan reilu tuk lawila tin ain siam ve mol mola pui chuan akor lum ron hak chu ain me hlea zara chuan ain ning theilo ani ber a thlir le vong thina alunga oi tak zetani pui hi hangai no bai kan tiang hi nia a thom noin me tur a thlang thiama hei hian ati moi zol thin chumini po chuan korlum a sen uklam deu aron hachuaka a taksa tilang moi tok ni in a pian la hi hei a hian lian deuh se mo te deuh se hanti lai tur bik om mi alawin a engkim mai hi a mel nen ain me rewa no lian tak ani lo bok zara du thu sam mai chia ngei mai chu pui a hian akim biai ani ber mai tuimun anti maya chuan kalturin an chuaka anin phur phei ve le ta zara chuan pui kut chu vuanin akonga chuan a hanin ko tira leishom chu pui nen chuan pilrala an chan tira vanun an ngai lo leya hian an lim tok ani pui chu zara ko pa anunga bei le pa chuan scooter nei tira kalo phur zia le chuan ka chak zia kha atia anui kara zara chuan e khamini khan minlo muakem ni ati zui ngal zata pui chuan ti ta o deuh tak hian muake ma se kim bukinin khan inin bereng bi kani kha ti in hun liam to nu awang chuan a han vui thar le vela pui chuan mangai ber kianga hanti to chu nuam atia athamon thaka du to ka pangchan ngam na bula han pangchan chu hlim om ati hle a ni e mangai tu hi a mangai chuan a thlem le don ani ti chiang e mani zara chu angoi wanga nakina chuan engemo ngai tu chuak thut ang mai hian pui a han ti hluaya pui chuan zoi sap hian lo ti vatin zara chuan nakina kai ai lir thei changkang nei an laron kalanga sarkar officer dangte an laron posanga an laron helom chesia ti in ngai tu na kom zui ni om tak hian angoi wanga mangai te chan tur le keima ni aya thazok tong turanga kan han ngai tu che hian thla a phang thin kan mangai te hlim na chu du in a thaber du pui eng ang maila kai ni ai tha an tonero kan hlau hle thin ani hi mangai na hi song ril fia thiam lo ria thiam thailo ma ni thewa fia em loisi ani ber himo pui chuan zara hnunga bai pa chuan an riat dun tok le karingin scooter a hian dam chungin chuang theila milir theile nei dangte kot bik lawang a khal tu nang ini phot chuan ati sapa anui sen sena zara chuan nui sak pa chuan itan driver kan renganga nangpo kathin lung driver ne rengang che ati thop sata pui chuan zara ko pa chuan ole scooter nei tu ti in zara hnunga chuan abai hle ya zaran athin rim tuma keima zar zo kima scooter nei tu ati kha alo la shrenga zara chuan mai kala kathik lu tuka wanga scooter nei tu ron in tikher kani kha ba kha soi chuak to su ti in an nui du na puila chuan fiam nuama ti sota ole ithu vekalom scooter nei tu han tile shama tui mun chu an wathlenga ral le lam chu chumin abo phui deuh chu ka a mu hlei thei lowa alang chin chu dil tui moi tak sawale tui chunga nim tau tele tui pangpar eng emoni lovul ho chu anim maya dil tui chu thlithot zongin an phone dela asir vela chuan thingkung lian pui abuk laya thadau kung le her se kung ten an hual vela akam phul mun bula chuan april kung lian tak ading lu aboka chulaya chuan thutna siamin chungmun chu nula le tlangwal ten an len khothon na ber ani hedil hi anara om hriatani lawa ma se tui hi akang chat ngai mi alo thung classic lai chuan akam sira hian sin te par kung pui mu thi derken le ni hoi parte an vul chuk thina mi khwalpo a hip thin le ngeya akama chuan lui kamalung mu mangchi chiaulung kanti mai angkha tam tak omin ta chuan an ming horop tir an ker thina an mangai te ming nen ker dunin tui chunga chuan an vom lu thin te chuan manlaya he khua lolu amasatu terin danin in ngai zon na konga te nu pani konga te an tluan pha thin anti hedil tui hi huai ho siam nin an soibok
chung chu an oi wang ni ho lawin anin mangai zia tilan nan zara le pui chuan zetlaf pi ti chu kerin tuilaya chuan an vom lu tuna in ko rialin chulai huna chuan lim takin anum duna dil tui tlani zungin achun tlet sur sorte chu thlirin an kut anin vuan chiala lungchim emin anhanin fop le vong thin atlai deuh ta ka wang chuan pui chuan anu angai tu bok nen hozai an rel vele ta ani hun le ni a herliam zela pui le zara po an hlim wang lai tong chho zelin he khovela hian an ni aya in mangai le chuang hi anom bi kher om love ruati le pui chu ti mel melin in nei chungchang an soiduna nie zara hian pui hi nupuetan asom ru zeu tran towa pui po hian anial ran lo ma se boi thak per chu anu kalsan angai tur chu ni zara la fapamal ani ve tho boxi mak pachung khung ni la adu don bik der silo arukin puiril ru chu a ha thin le a ruate chuan thei to pin nu dali chu kalo boi pui thei thowa tin nangpo khoshan da mo tur ini chuang lova ain boi pui thei reng don thawalom ti in a fui ve siama mai chedin mun hi zong a har sain a boi thak bik thin ani hi an mangai te zui turin an mangai an chung ko an kalsana ngai bik thin sia mai chetan chuan pasal nei tura thutlok na siam hi thil har takani thin reng ani chuwang chuan duat le mangai hi an mamo ema chu tianga mangaya duat tur chuan pui chuan zara chu aring tok boka nikhat chu zara chu zuala teina valengin tuma an lo om lova let le mai atung mek lai chuan na tur thom ni ong tak hi a hria thom ron chuan chu in chung lam ani pon lama tala ain kal tlat boxi angai thachianga zuala o ngai ani tala chu vachiin alut ngala zuala chu alo khur dora achil phon te tlain alai chu alo se thi deuh towa zara chuan slipper chu se tir vatin khoma chuan a hlang kai ngala scooter aken lo tum takani boxi sub center lama chuan apo phai ngal wata a chaw hle nge khwala chu are rui mai si quarter veng anti mai an khuwa sarkar office ho an da khom na mun an thlen phai chuan tlangwal tle ma zong chu lo omin an lo puya sub center po a nai to view an thleng chu an lut ngal roka khum an nei chuna chuan an mut ngala kimi chu lo om vein michael anen chuan an lo ti na sale hi lo nia kimi mel chu adur khui hiana hriata tin a chair zual le bok zara chuan idam lo em ni iwan nom lo mel ve ti in azot zuya kimi chuan a that thu le alen mai thu in a changa michael chuan zuala chu a boi pui ngala zuma mo toni tia hria zara chu veng thlang lama piziri na chuan tlan thla in tikte khat chu azuk ba zuala chu a han tula an nga hret nu chuan aron zia ve deuh tiala zara chuan scooter chu wala in anin lama chuan a hruai hota ani kimile michael chu in bezuin michael chuan kasoyang chuan iti du lawani chuan engkim puang vekla a thazok chu ka thuron thei chom chun ani chu atia kimi chuan ani kalome kaloin ngai tu thadonia tin sub center chu achu san vele ta ani ni a herliam hreta zuala nun chu a hotel tela zara chuan a thian pa nun chemek thlireng mai chu hreumati ema ma se ti thei nei big silo tong traina umzi mai lo chu ti thei nei big lo ani zan khat chu thla engin boruak anuam hle maya zar nu le pa chuan engkim inin kar kan hreto boka hei idu beri thangania kar le lam chu palai kan watir donem ni anti tamaya zara chuan ama pui kalron ve chinanga ti in anui varvara ani chuan anial to lem lawani zara chu zaikal rutin pui te in lampan chuan ain khal chuak le ta thlaeng chuan thinglon khuwa chu ati moi zolin alung len kai tho tok lek hian a eng porai maya na tumri re thomte tlangwa zuroi lungleng em azai te chuan an khuwa chu an oya amoya angai nom tak zetani zara po chuan scooter khalpa chuan uluk takin angai thla puite in na wathlenga pidale chuan vokcho lo chanin pui chu belvel lo notin abuai hlea a thian nu ruati alo om ve bok zara wathleng chu an lo ri hluta zara chuan pidale vokcho chan lai chu puin a chan thiam vak lo te chu ruati le pui chuan an lo nuya mak pa interview tin an lo fiama an hlim tlang dar hle nge pidale chuan chutia an fiam thu kara chuan thupui phone takhian hei zara irin kar chu kan hreta pui hian min chu asana hre don chianga
ma se ikianga ani don chuan ka thlangam thlapania min ven thona ngai lo reng reng kho san da ya amawang ti te hinia ka hlo ni ti in ti tak zet hian asoya pui lai chu alo sen up apa ruati chu lo nui ru ruin zara chuan chumi chungchang chu kalo soi puyang katia palai hi ka ron tir ve to mai don nge ni kati dewa a han ti zui ngal zata pidali chuan ron kal ro se kan lo ngai chang reng to zoka mami phei chuan a ngak lel to niang a soi reng mai ti in a fanu chu a han fiam zuya ni arala chutiang in karpo aliam ve zela puile zara hring nuna mangai na par mek chuan avul wang lai tak tong mekin thiang hlim takai ngai zona kausan dan thiang hlim ngeya in nei chu an pahnia an thutluk na ani zara nu le pa chuan palai an tir tange ngeya pujing ale pukhoma ta chu palaya tangin pidali chuan alo be thain chu zan la chuan thutluk na po siam fel ngalin thlasik lu tak tak ma November thalai hola in nei to chuan thutluk na an siam taru mai ruati le pui chu an phur ema an ni aya phur an zara le achung te zara te chung chu phur takte hian an phura a hun po chu la an ti hle nge ma se an nei ngei don ani tin ria ta wang ro chuan an thlai ro amwang hle thung Michael le kimi po chu inzui chatin Michael chuan ka soi oi lova ithil ti tum hi chu ka ti don chuang lo ka soyang khani ti du lo nei chuan khopui lampan mai ro ati tlat si kimi ve thung chuan min ti tir tum hi ka thai bik lo ni ka mangaya nei ngei po ka du ma se than jok ka ni lova mangai lo jok ka ni miaw wangin anin kar ti chiat ka du lo ati ve bur mai si Michael chu ngoi wangin i mangai na wang chuan thil sual rap thlak tak itiang mo ka thu ro ni oi don lo chuan min lo pan to su ka thui zom chuan nangin i mangai na yanga kain ka du nei turin hun ka nei thei pha bokang hei ba khi chuan ka pui thei lo che ati maka akal sana pidali po thei to pin ain buat sai veya an vok vul lai pakhat chu a fanu duat pasal nei ni tan tal turin arwa man fel thlap to a phak to ka ro pui theiang beralom sak chu atum ve ni aliam ve bek zela fawang borok chuan chuailam panin thlasik thli aron ho tana zan lam borok po avot ver tranta zara chuan zuala chu thei to pin akoma zualai ro zu tel lawin akhos thei to lo choi tuinana alolem sek thin khan choi thei lawin asiam to a mut tuinana man thin khan mu thei lawin asiam meka nun hlimna zonga apan khan nun kho harna a hruai lut mek ta si malzual ngoi nei ria zara omlo phaise chu khovela hian thian soitur anei point ain ring to lo anu le patenena zantin in haule in nial kutin thak chu an zantin hunman dan ani ri si zara chuan in sum turin ashil na sa anin nei nia abula ding ngai turin adu boxi zualai ro ain sita kataksa chesi kamela han mu tla kom to lo kapuam chul mai sia in nei thalak ka ti moi lo mai mayang ti in a thei to pin a nial thina ma se zara ta nero a thian thaberania ani lo thantur anom lawa ani lo chuan chu hun le mun chu an moi hian aring lawa zola tel lo chuan akim donin a hratlat lo ai tur thate pein thei to pin ava boi puya zupo in na salo turin a phak to kin a veng ngar bok Michael chu ai zol lama chau ngain puzinga gypsy chu a mang dona puile roti chuan chu hun chu rem changa lain ai zola hanin bazar ve chu an du hle maya ma se Michael a motor mana han chuan chu zaran a thi khian ring si roti chuan thadewin ka soyanga a phal memang ti in karle lama zin ril ruk chuan anin ro mana roti chuan zara hena chuan thiam taka dilin rem ti lo deu phal lo ngam chia si lo hian an kal chu a phal sak ve ta sha ma roti chung te hena in ngato chuan ro manna an siama an kho high school headmaster pushwaya len line chu mangin aizol lama an chung te chu an bia engkim an tifela karle ninga nia aizol pantor chuan anin ringta kimi chu ani tel chuan anguain ataksa chu achak lo tel tela role chuan a thian nu om dan chu makati ema wang chuan a chan zo chu ngai tumin thei to pachua kimi chuan a zara nu pui nei tur hian min hong na ve dewani ti chu chuan a chang thin role chuan chu wangot chu nei thein ring lo thili ei thei boxi lo I cher tul boxi thil dang dik lo chu omani kala ka zep nei su a mela lom lo ti hriat tak chuan a han ngen ngol lia kimi chu ain sum zo to lo
a thian nu ko a tra in sum trek chung chuan thiani karai ati tham tria ka ruale po chuan makati hle a engtin moi ti tu fange tina zot ngal kimi chuan a thian nu chu engkim hrilo lo train a hria a hre ru tak chung chuan zara fani vai khat kha zara hi arui ve vaka chumi tum chuan sex kan manga kailain kadu em awangin lodan katung mi boxi lo hetiang hi kan thlen karing lo ani khopui lama ti tlak mai kadu ni ati chuara role chuan engtin moi ti ateu lo thilin te sual to a aya poi mishing nun na ila turani lo engkim ka soi chuak vek ton anin nei na so tlung tak chuan an mang bik lawang ati ta phiar mai le bung thum na lo top le ta ngai thatu zong te chunga kaloma like le subscribe ka min lo ti sak le a min lo comment sak turin le in pe chuan min lo share sak le turin ka som chewani